Pathian thu i chhiar ang u. Johana chanchin tha Johana bung riat chang khat atangin Isua erawh chu Olive tlangah a kal ta zawk a, tin zingah Pathian biak inah a lo lut leh a, mi zawng zawng a hnenah an lo kal a, tin ani chu a thu a, anmahni chu a zirtir a. Tin lehkha ziaktu leh Farisai ten hmeichhia a uire lai an man an rawn hruai a, tin a laiah an dintir a, Isua hnenah, Zirtirtu, he hmeichhia hi a uire lai an man a ni. A uire lai takin dan lehkhabu-ah Mosia'n hetiang mi hi lung a den hlum tur thu min pe a, nangin engtin nge i ngaih an ti a. Chu chu amah fiah nan an ti a, a hehna tur an hmuh theih nan. Chutichuan Isua kuhna a kut zungin lei a ziak a, an chhiar zel ang chang ta rih a. Tin an zi an zawh sek sek avangin ani chu a tho a, an hnenah, In zingah sual nei lo apiangin amah chu lungin deng hmasa rawh u, a ti a. Tin, a kun leh a, a kut zungin leiah a ziak leh a. Tin, ani chuan a thusawi chu an hriatin upa ber atanga a tawp thlengin pakhat khatin an relh chhuak ta zel a. Chutichuan Isua chauh chu a awm a, hmeichhia a laia awm, a awmna ngaia awm reng nen khan. Tin, Isua tho a, a hnenah, Hmeichhia, khawiah nge an awm ta? Tumah thiam loh an chantir na che nge? a ti a. Tin, ani chuan, Lalpa, tumah mi chantir lo ve, a ti a. Tin, Isua'n, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la tun hnuah i sual leh tawh suh, a ti a. Helai thanthu hi question a awm ta a, a pakhatna ah chuan eng danin nge Lal Isuan thiam loh a chantir? Bible a dan inziak, Mosia dan ziakah chuan lung a den lung tur a ni. Pathian thu hi a rawn kal ta em ni? tih dan zawhna a awm a. A dawr lehah chuan Isua chu a kunin leiah a kut zung tangin a ziak a tih a ni. Hei hi enge awmzia? Enge a ziak tih a ni. Bible mithiamte hian an chhui nasa khawp mai a, chu chu thenkhat chuanin Latin tawngin a ziak a ni an ti a, Bible in tichhui mi deuh te phei chuanin Latin tawngin Terra Taram Accusate an ti a, chu chu Lal Isuan a kut zung a ziak kha a ni an ti a ni. Chu chu awmzia chu misual chuan misual chungah, bawhchhetu chuan bawhchhe thintu chungah rorel thin. Amaherawh chu Bible kan Bible in min hrilh loh avangin Tera Tanam Akashet tih pawh chu keini chuan kan sawi approve a ni e kan ti ve dawn chuang lo va, mahse chu chu ngaihdan ka rawn sawi chhuak a nih chu. A sap tawk chuan Art accused art an ti a ni. Chu chu helai Lal Isua'n a ziak hi a ni ang e an ti a. Tin, pakhat leh ah chuan Bible ah hrim hrim hian Lal Is Pathian kut zung tang a ziak hi hmun hnih dangah an lo awm tawh a. Chu chu Sinai tlangah dan sawm pek kha Pathian kut zung tang a ziak a lo ni tawh tlat mai. Pathian kut zung tang ngei mai a ziak a ni tih Bible in min hrilh a ni, dan chu sawm pek kan ti kha. Chuan bangah chuan kut zung tangin bukin i awm a, i tling ta lo a ni tih Daniel-a ziakah chuan Lal Nebuchadnezzar-a chungchangah khan leh ziakah khan kan hmu leh ta. Chuti a nih chuan Pathian kut zung tang inziakna chu pakhatah chuan rorelna entirna a ni a, pakhat lehah chuan dan thupek ziakna a ni leh a. A dawt leh Lal Isua ziak ve hi eng nge ni tih kha a ni ta. Chuan Lal Isua ziak ve ngei mai hi kan phawrh chhuah tur chu ni ta. Vawini-ah hian chu chu keimahni tan a pawimawh em em chu a ni ta a ni chu. Lal Isua khan a ziak ve a, leiah a ziak. Leiah a ziak. Chuan Pathian eh Mosia hmanga Pathianin thusawm pek a pek a hun pawh chu lungphekah a ziak a ti ni. Lungphekah a ziak a ti ni. Le heti lai khan chungah hian kal hmasa leh phawt ila hmeichhe pakhat A ui reng lai an rawn hruai a, ten Lal Isua hnenah chuan. Lal Isua rawn bawl lai tak chuan an rawn hruai a, lainatna tel miah lo chuan an rawn hnuk dawt dawt mai. An hnuh chhan a awm a, a hmunah pawh khan, a ui reng a va hmanna hmunah pawh khan an deng lut thei nghal mai lo. Mahse, thil tih duh an nei a, Alma Lal Isua zawk kha tunge a ni tih kha an hriat duh hna, an fiah duh hna a ni. Thiam loh chan tir tel mi pakhat hmanga mi pakhat dang kha tih zero an tum a ni chu. Chuvang chuan Lal Isua Krista hnenah kher kher a rawn hruai a ni. Tifuh lo a maw an intih kha, tifuh lo, sorry, tifuh ta viau a. Che fuh viau dawn a maw tih Lal Isua chu khatih hun laia tlangval evangelist lar ber mai a ni si a. Mipuiin an lawm ropui mai si a. Tunah chuan he amah kan he lai kan evangelist lar ber mai hi kan han dah zero ang e tih rilru pu tih. Chutiang rilru pu ngei mai chuan a rawn la chhuak ta a, a rawn hnuk dawp dawp mai. A rawn paih thut mai a, hmeichhia lah chuan thiam chu sawi tur a nei reng reng si lo. Tah chuan Lal Isua ke bulah chuan, Mahse, a tawp lam hi sawi khalh ta zauh ila, tuman thiam lo an chantir a che ngei, Lalpa tuman min chantir lo, kei pawhin ka chantir lo a che, a ti chiah. Lal Isua Krista pawh ngei pawh kha Setana chuan ka hneh ta, ka ngam ta, i mual phu ta a tihna hmun Kraws-ah ngei chuan hneh let a awm daih si. Chumi hneh letna, han bin letna mawi tak mai ang chiah chu tunah chuan kan awm ta a nih hi. Tihmualpho an tumnaah khan anmahni zawk an mualpho. Tih hmingchhiat an tumna khan mahni zawk an hmingchhiat. Hneh an tumna zawk khan mahni kha hneh letin an awm. Chu chu ni. Helaia kan hmuh chiang tak chu ni. Le kan sawi ang khan heng rawn hnuktute hi Farisai te lehkha ziaktute a ni a. Heng ho hian mahni ngaihtuah leng lo khan he hmeichhia hi a a ui reng lai an hman avangin an rawn hnuk a ni. A nihna takah chuan rawn hnuk kaltu kha Farisai leh lehkhaziaktute ni lovin dan a ni. He hmeichhia thiam lo rawn chantirtu pawh hi Farisai te lehkhaziaktute ni lovin danin a ni. Hnawltu pawh hi dan a ni. Chuvang chuan amah Lal Isua thlen thleng a rawn hnuk luttu ah hi dan a nih chu kan hrethiam lo aw. Mihring chu a hmanrua a ni ngei mai, amaherawh chu a rawn hnuk luh chhan ber chu dan a ni, dan tawh chhan hi a ni lo. Chutah chuan Lal Isua hnenah an rawn hruai lut ta a. Hei hi Mosia danah chuan lung a den hlum tur a ni. A nih leh dangin engtin nge i ngaih? E, Mosia dan chu ti ula ni mai lo. A tih chuan nang pawh Mosia dan chu i zawm a ni maw? A ngaihdam chuan eng dan in nge ngaihdam a? Denhlum chu ti chuan eng in nge kan denhlum lo ngawt a? Phei ngei tlam chhan ti bawn si. Dam aw kan tum hle a ni. Amaherawh chu kan Lal Isua Krista hnena rawn thlen khan a him tlat. Heti laia pawimawh ta ber mai chu Lal Isua thiam loh ka chantir lo va che. Kal la i sual leh tawh suh ang che a ti tak mai. Thiam loh ka chantir lo che. Tuman thiam loh an chantir la che nge? Chantir lo. Kei pawhin ka chantir lo che. Chuvangin kal la i sual leh tawh suh ang che a ti thin. Eng dan in nge? Engtin nge thiam loh a chantir mai thei bik? Khami a kha kan sawi tur ber chu ni mai nia hian. Chuan kan rilru ah ngaihtuahna te sengin kan thinlung Pathian lamah inhawng thar kan hman. Kan thil tih tawh zawng zawng, kan sual tawhna zawng zawng te engtianga chhandam leh ngaihdam kan nih theih mai dan kha tunah hian kan sawi chhuak dawn tlat a ni. Chu chu pawimawh em avangin chuan Lal Isua hnen a thlen tak avanga a him ngawt a chhan kha ka hla duh em em mai. Mahse kan sak thiam thin si lo hi a awm a. Thiam phei la chuan sak hi ka duh mai a. Thiam loh chantir tu chu dan a ni tih lah kha a nia. Mahse kan Lalpa ramah dan a awm lo. Thiam loh in chantir tu tur an awm tawh lo tih na kha lah kha a nia. Le ti hian lo sawi fiah dawn ta ila. Engtiang ang dan in nge Lal Isuan a ngaihdan? Enge a hmanrua? Ti hian lo sawi teh a, Pathian ram, Setana ram kan ti fo thin a kan hria. Chuan piangthar kan tih pawh hi thim thil tih theihna hnuai, thim thil tih theihna ram atangin engah min hruai chhuak thin. Chuvangin ram pakhatah hian mi pahnih a awm, mi pakhat a awm kawp thei lo, ram pahniha mi pakhat a awm kawp thei lo. Ram pakhatah mi pahnih a awm tih thei. Heti lama i awm dawn chuan i awmna pangngai kha i chhuahsan ta ngai tlat a. Hmun pakhniah hian mi pakhat hi a awm kawp thei. Pathian ramah leh Setana ramah hian Kingdom of God leh Kingdom of Satan-ah hian mi pakhat a awm kawp thei. Khawimaw zawk zawk ah kan awm ngai tlat lo. Chuan the kingdom of Satan, kingdom of law, dan ram atangin an rawn hruai nih chu Lal Isua hnenah chuan. A hrilhfiahna atan chuan heti hian sawi ta ila. India ram a mi? India ram chu rambuai kha a ni a. Rambuai hre pha velah hian kan awm lo mai thei. Kei hi rambuai lai chhoh vel a piang kha ka ni ta a, kei ai naupang takin nih hmel si a. India ram rambuai lai kha ka hre. Khang lai khan curfew a nasa em em mai ni tawh. Zan dar sarih lamah chuan mi pawh an riak an leng thei tawh. Zan kha zan curfew pawh chhia a, tual lai leng an hmuh kha chuan sipai khan an man mai. Chutiang deuh chuan tehkhin thu hmang ta ila ram pahnih a awm a, ram inri, India ram leh Burma ram a inri. Chuan India rama tlangval pakhat chuan tlangval pakhat chuan curfew dan kha a bawhchhiat curfew dan kha a bawhchhia a. A bawhchhiat avang chuan tuanlaia kal lai chu sipai dan duty chuan an lo hmu ta a, an um ta a ni. Ani pawh chuan dan bawhchhiat tih a hriat avang chuan a theih patawpin sahimna tur chu ngaihtuah tlan ve tlan che ta. Tah chuan India ram pelin Burma ramah tlan lut ta theih. Burma ramah chuan tlan lut ta a, tah chuan an rawn um zel a, an rawn um zel a, an rawn um zel a, an va man ta a ni. Tah chuan an um nghal ta chuan roreltu hnenah chawp leh chu chuan an va hruai nghal ta a ni. Chuti lama roreltu chuan engti zia nge kha kan ram chhunga mi kha ka ti nge rawn man ta engti zia nge roreltu hma chuan an va hruai ta a. India ram sipai te chuan he mi hi curfew dan a bawhchhia a, kan mit ngeiin kan hmu a ni. A bawhchhia hi kan mit ngeiin kan hmu a, kan rawn um a kan hman a nih hi an ti ta. Chuvangin aw roreltu, tunah hian hei hi thiam loh chantir rawh, hli nghal zela ta nghal ta. Mahse Burma rama roreltu chuan engti nge lo ti, hlina neihin chhuah zalen nghal rawh u ti. He tlangval kha chhuah rawh u ti ta mai. Engati nge i chhuah anga? Sipai ho chu engati nge i chhuah anga? Curfew dan a bawhchhia, a bawhchhe lai keini sipai rual hian kan hmu a ni kan mit ngei. Roreltu chuan helai ramah curfew awm ve hna. Kan ram chhungah curfew awm ve hlei. Kan ram chhungah hian in rawn khawih thiam tawh hlei. Ka ram chhungah ka hre awm. Chu mi chiah chu dan ram atangin Lal Isua hnen a rawn thlen tawh avang khan Lal Isua an chhuah lo. Lal Isua chenna hmun chu khawngaihna a ni. Khawngaihna dan rorelna hmunah a lo awm ta si a. An hriat loh chuan khawngaihna dan rorelna hmun heti hian lo rin kual ta hemi chuan hmeichhia rawn lut ta tlat. Lal Isuan hei hi chu Khawngaihna rorelna hmun a ni. Mosia dan in awmzia nei. Chumi khawngaihna chu a rawn luh tawh si chuan Lal Isua ke Lal Isua rorelna dan chu khawngaihna rorelna dan a ni tlat. A him ta tlat mai ni chu. Thi tur chuan a him phah ta a ni. Lal Mizoramah chuan hmanlai kan pipute chuan Lal nei hnam an lo ni a. Eng anga tual that pawh ni sela, a sahimna tur tlang tang tanga la tlang tang tanga lal sut ban kha a va vawn hman chuan tumah an khawih thiam tawh lo. Chutiang ang deuh chuan kan Lal Isua Krista khawngaihna dan a rorelna hnuaiah chuan a rawn lut tawh tlat a ni. Ramri a rawn kan, Mosia dan ramri rawn kan khawngaihna dan chhung a rawn lut tlat. A va ropui em! Tah chuan Lal Isua'n heti laiah chuan khawngaihna dan a lo. Khawngaihna dan chuan sual ber pawh kha ngaidam lo. An ti fu lo hle mai chu. Ramri a rawn kan tlat mai. Chuvang vawinia kan mamawh ve tak chu keini chuan eng ang kan past life ah khan, kan hun kal tawh ah khan eng anga bawhchhiatna emaw, eng anga tling lohna emaw, eng anga sual pawh lo ni tawh pah ila, chumi ramri kana Isua Krista hnen kan thlen rual rual hian khawngaihna dan chuan ro a lo rel a, thiam min lo chantir leh chu. Chu chu lo thiam loh chan tirtu chu dan a ni. Kan Lalpa ramah dan hmu lo, khawngaihna rorel kan ni tih a. Chu hla chu lo ka sak chak em em hria ka comment. Thiam lo chan tirtu chu dan a ni. Kan Lalpa ramah tan awm lo. Tunge min hek ang kan Lalpa hmaah? Tunge min hek ang? A hektu zawng zawng kha, Farisai zawng zawng kha an tlap thial a nih chu. A va zahthlak em tawh. Kan Lalpa Isua hmaah khan tunge min hek ang in? Min hektu zawng zawng kha an tlap thial zawk a nih chu. A va ropui em le aw. Farisai ten intithei takin an va hek a, lungtum nen an in ready sa a, mahse anmahni zawk kha an ta phian. An hek a ber kha thiam a chang ta der mai. A chhan chu khawngaihna rorelna dan chhungah khan a rawn lut ta tlat. Engtin nge a rawn luhna? Kha hmeichhia khan misual a ni tih hria. A thiam thu pakhat mah a sawi lo. Bible-a kan hmu dan chuan ani pawh chu min pawh beng chhuak ngam lo ang. Lei lam pawhin engtin tak engtik darkarah tak ka thi ang maw? A lo hma reng a thi hun chiah kha. Engtikah tak lung hian min rawn vawm tawh ang maw? He tlangval pakhat mai hi chuan min chhan thei dawn si lo a. Amah mai hi chuan khang zawng zawng kha hneh dawn in hre si lo. Amaherawh chu a tih theih awm chhun, amah beisei tu a, a beisei tu awm chhun, a beiseina awm chhun chu mi pakhat chauh pawh ni sela. chauh khan a lo hnehsak fai vek a. Chu chu Lal Isua Krista a ni. Khawngaihna a rorel ta thuai. Chuvang chuan khami a ke pen lut tawh reng reng chu thiam loh chuan tir an ngai tawh lo a nih chu. Keini pawh tunah hian chumi hmuna kan luh rual rual chuan thiam loh chan tir kan awm. Tual that tawh pawh ni sela, eng zat a sual tawh pawh ni sela, Lal Isua ke bula lut tawh chu dan rorel a hnuai ni tawh lovin khawngaihna danin min lo min lo thiam loh min lo chan tir ta a nih chu. Chu chu ni vawiinah hian kan hriatthiam kan duh em em a. Chuan nichina kan han sawi tak a tira kan han sawi tak leiah a kut chung changin a siam. Mihring te chuan mihring puite hnenah ro a rel thin a. Mahse kan Pathian erawh chuan khawngaihna in ro a rel thin. Lal Isuan helaiah hian zir Bible zirmi tam tak chuan khati khan an zir chhuak. Mahse kei chuan heta ka zir chhuah erawh chu khawngaihna dan a ni. A chhan chu Mosia dan chu kut zung tanga ziak a ni a, Lal Isua khawngaihna dan pawh chu kut zung tanga ziak a ni. Amaherawh chu mihringte mi ta hmuh tur tam lo va, khawngaihna dan chu kan thinlungah a nih tawh avangin kan mitin khawngaihna hmel hi hmuh thei lo. Mahse khawngaihtu hmel erawh chu hmuh theih a hnathawh pawh a hmuh theih thin a ni. Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim hnathawh dan chu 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 a ni chauh. Chuvang chuan khawngaihna dan chu a lo inziak ta a nih chu. He leiah hian, lei an chhe dawngah hian, kan lei an chhe dawngah hian khawngaihna dan chu ziah in awm ve leh ta a nih chu. Chuvang chuan a lawm mai nia hian khawvel pumpuia a khawi hnam pawh ni ila, Lalpa chhandamna chang tur hian khawi hmun atang pawh hian kan pan theih sum sum mai ni. He leiah che dawng chu khawngaihna dan chuan a rawn thlak thleng ta, chu chu a ni chu. Lal Isua Krista kut zum ngeiin lungphek ni loin he lei pumpui mai hi lo ziak tan leh ta ni chu. He leiah che dawnga chu thiam a lo chantir leh theihna tur chuan Pathian tana a neih let leh theihna tur chuan Lal Isua kut zum ram chuan a lo ziak leh ta ni chu. Chumi hun chu kan thlen chu keini pawh zalen kan ni. Lal Isua'n min chhuah zalen, khawngaihna dan chuan min chhuah zalen. A va ropui em? A hmutute chuan a intibut chiang hle mai ta. A ui rel lai kan hman a, pawn ti satliah hle mai. A ui rel lai tak an ni. An han inti witness tha thei em em mai. Hei aia hriatpui tu tha nei hian awm lo ang sul. Mi hek satliah pawh a ni lo, kan hmu an ti ngat ngat mai. Amaherawh chu in hmu lo vek pawh ti le Lal Isu a nih leh zingah sual nei lo piang chu an deng ang si. In zingah sual nei lo piang chu an deng ang si. Khawngaih ngai lo mihring awm chuan, khawngaihna mamawh lo mihring awm chuan a deng lo. Tu amah kha khawngaih ngai lo kha lo awm lo ni hei. A mal te tein an kal chhuak an bo tak zel a, an zavai chuan an kalsan ta vek. Chutah chuan kal ve lo, kal ngaihna hre tawh lo pakhat a awm a, chu chu hmeichhia chu, chu chu Lal Isua bulah a awm ngai khan a lo la awm lo. A che sawn ngam tawh reng reng. A dinhmun atang khan pen khat pawh a pen che ngam tawh lo. Chutah chuan Lal Isua aw engtin tak hei hi an min tiang maw? Tia lo ngaihchan reng lai chuan Lal Isua hmeichhia tumah thiam lo an chantir na che nge maw? Aw Lalpa tumah an chantir lo. Kei pawhin thiam lo ka chantir lo che. Va ropui em, kei pawhin thiam lo ka chantir lo che. Tunah chuan i fihlim ta. Tunah chuan thiam chang i ni ta e. Chuvang chuan kal la ti sual leh tawh suh. Chuvang chuan kal la ti sual leh tawh suh. A va rawk. Lal Isua ke bulah chuan ngaihdamna engvanga ngaidam ve ngawt nge ni kan tih chuan khawngaihna dan a ni. Khawngaihna danin ro a rel khat. Khawngaihna dan hi misual tana beiseina awm chhun chu khawngaihna chauh rorelna a ni lo. Misual tana beiseina awm chhun chu rorelna. Mahse mi dik inti tan ho chuan, mi fel inti ho chuan rorelna dik kan duh, rorelna dik kan duh an ti ta au thin. Mahse misual nih hria ho chuan khatiang khan ti ve ngam kan ni lo. Kan zalen ve theihna, kan him ve theihna tur chu kum khat chauh a min lo khawngaih ni chuan ti. Misual tana beisei awm chhun chu rorelna ni lovin khawngaihna chiah a ni tih hria. Chuvang chuan a lawm chhandamna chungchangah hian rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Khawngaihna a chhandam in ni. Khawngaihna dan hmang a chhandam in ni. Khawngaihna dan hmang a tih awmzia chuan khawngaihna dan chuan keimahni mihring lampangina a ti ve kha pakhat mawng. Kan that vang emaw a ni reng reng lo kha. Amaherawh chu kan that lohna ah khan khawngaih ngai kan nih vang khawngaih chang kan ni ta. Khawngaih ngai chauh hi khawngaihna an chang thin bawk a ni. Khawngaih ngai nih hriat hi a pawimawh hmasa khawp. Khawngaih ngai nih hi kan hreh viau mai thin. Chu chu a ni khawngaihna awmzia. Kan phut sang thei lo, khawngaih ngai chu beisei a sang thei. Bible-ah hian mak tak maiin thil tam tak record a awm a, mihring taka history mak tak tak chu pawh a ni. Leiba chungchang chu pawh a ni. Keini pawh hian kan experience fo thin ka ring. Mi sum leh pai kan lo hmang puk a. Ka pe ang che kan tih ni ah chuan kan lo pe thei ta si lo. Tah chuan kan rilru chu hmang ang em em mai a. Kan sum a pukna pa khan engtin nge min tiam tih kan hrethiam tawh. A tlawm leh zah pawh dawng lovin kan va kal a. Hei sum pai kha a lo puk kha hawi khawp mai hei ka pek tur ni che a ni a, amaherawh chu ngai a khat mah ka nei kan chhungkua kan bawrh sawm harsatna kan tawk a ni chuan he he vawiini hi Kan intiam ni ni a, vawiin min pek loh chuan i motor ka la mai ang a ti thei a ni. Kan lo inti. Engang pawh khan sawi sela, a hnuai a awm amah khan bat kan nei tlat avang kan lo intiam ang ngei khan a ni chu thleng tawh bawk se thiam kan chang reng reng lo. Amaherawhchu Kan beisei loh deuh e chuti tur a nei lo. I ba kha min rulh leh pawh ngai lo ang, ka ngai deuh vek ang che. Che kha ka mamawh lo, kei aiin chhungkua harsat zawk kha. Khatiang ang nuai nga te chu ba ah pawh in ngai suh, vawiin tang hian khawi nge i batna leh kha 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 teh. Hei ka pu pawt chhiat ta vek tikhan kal tawh vawiin tang hian lei mai nei tawh lo, ka lakah mai nei tawh lo, ka ngaidam vek che. Min khawngaih em avang khan ka lei batna pawh kha min pawh chhiat sak ta mai. Chuan engtin nge ka awm ang le? Kan lawm em em ang thil. Lawm sawi hlei theih loh khawpin ka pu a va mak awm ve. Ka mamawh em em lai ni hnenah ka rawn. Min puk phal tir ringawt pawh kha lawm tawh nak ka lai. Tunah ka bat zawng zawng chu min ngaidam leh si ang maw? Engtizia nge ni a? Engtin nge hei tih mai thei a? A, engdang ni lo e, ka khawngaih em chu a ni. Ka khawngaih chu a ni. A khawngaihna avanga ngaihdam kan nih tlat a ni chu. Min ngaidam dan chu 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 a ni ta. Tunge lawm lo awm ang le? A hnena kal tur pawh a khur deuh dar dar a intha hnung lutuk a kal kha. Min lo ngaihdam loh pawhin engmah sawi theih kan nei tawh lo. Kan dim lo ni tlat. A ni lo thleng tawh bawk si a, kan la bawk tawh si a, kan ei ral tawh, kan hmang zo lo tawh. Mahse, pangil nei tak mai chuan e, nakumah kar leh ah hun ka chance ka pek che pawh ti miah lovin, Kan intiamna leiba kan intihna chu mi pawh chhiat sak ta. Tah chuan thiam ka chang mai ni lo. Ka haw leh lam chu engtin nge ni ang le? Ka hawng leh thin le. Kan lam ka phur rit em em le rilru hah takin engtin nge ni ang ka tia ka ngaihtuah hah em em lai khan ka haw leh lam chu ka rilru zan dan tur leh lawm avangin ka tlan haw dawr dawr ang a ni ang. Nupui palaute hnenah thil kan chah ngei chu ngawi teh, Mami nu, Mama pa, ka va kal maw engei ring han ring phawt teh te ti vel a, engtin nge min lo ti ei ring kan motor hi kan chan dawn nia a en ti vel a lo lutuk avang khan inchhim bu dawi kual vel ni chung nupui te pawh Tinge nu chu mang ang em em a? Tinge lo tih che? Lo au che em? Tinge chance lo pe che em? Nge thil min laksak dawn? Sawi tha duh lo lo, inti thei lutuk tawh, hlim lutuk tawh. Hlim lutuk kha sawi pawh sawi tha tawh lo. A tawp a, min ngai tam vek a, kan hma zawng chu kha pawh che vek a. Tunah chuan ba kan nei tawh lo, keini chhungkua hian an nu chu a ni maw? Awi, va ropui em! Engtin nge tih theih mai? Engtizia nge min khawngaih? Min khawngaih lutuk a, chuvang chuan kan ba kha min tih chhiat sak vek a. Tunge lawm lo ang le? Cheng nuai nga te laka pawh khan mittui tla do in kan awm thei ang chu. Mahse, Pathian Fapa Lal Isua Krista chuan kan phur keimahni a engtik lai mah kan dam chhung kan rulh theih tawh lo tu. Pathian laka kan leiba zawng zawng chu kan sualna bat, kan sual leibat zawng zawng chu kan rulh sen tawh lo tu chu Kan dam chhung pawh kan rawn sen tawh lo tur, kan tunna hi a ral hnuah pawh kan ti thei tawh lo tur chu khawngaihna in min ngaidam a nih chu. Va ropui. A khawngaihna in min ngaidam. Khawngaihna dan a rawn ziak ta a, khawngaihna dan thar a siam ta a. Chu chu a ni, rinna avanga khawngaihna chhan dang in ni e, nangmahni tho a ni lo e. Thil ti avang a ni lo ve, chuti lo chuan mi in an chhuang dah ang e. Chuti lo chuan mi in an chhuang dah. Thil ti avang a ni lo. Khawngaihtu khawngaihna avang a ni chu. Keimahni lampang tih vang a ni lo ve. Kan phu reng vang pawh a ni lo ve. Khawngaihna lo reng kan nih vang a ni chu. A va han hmu em? Chumi Lal Isua Krista ke bulah chu chu khawngaihna dan hnuaiah chuan i lo awm ve ang em? Ramri kanin i rawn pen ngam ang em le? Eng anga hun kal tawhah khan lo buak che tawh pawh ni lo, tunah hian chu khawngaihna hnuaiah chuan i rawn pen luh chuan Mi sang tam tak ten a lo chan tawh a, khawngaihna thil tih theihna chu i chungah lo thleng ve a ni. I sual te ngaihtuah khawlawna te tlem fai a lo awm dawn a ni chu. Mahse, khawngaihna ram ri chhungah i lo luh ngai. Chu chu kan Lal Isua Krista ram dan a ni. Kan Lalpa Isua ram dan a ni tlat. Chumi ram chhung ei chen tawh chuan Kingdom of God chhungah chuan i lo cheng dawn. Pathian Lal ram chhungah chuan i cheng tawh a. Khawngaihna neitu, changtute awmkhawmna zingah chuan i lo tel ve pha dawn ta a nih chu. Kan lo qualified ve dawn ta a nih chauh a nih chu. Mahse, ramri kan a ngai. Khawngaihna changtu khan India rama curfew dan ber thil tak awm mahse ram ramri a kan tawh a, chu ramri piah lamah chuan khawngaihna dan a lo rel tawh. Curfew dan a lo nei ve tawh lo. Court rorelna sang ber pawh chuan thiamlo chantir thei tawh lo. A chhan chu an nei ve lo. An neih chu khawngaihna dan a tlat. Chuvang chuan a chhuah zalen ta. Chu ang mai chuan Vawinia hian Lal Isuan a chhuah zalen duh che. I harsatna kha a chhuah zalen duh che. A lak kian sak duh che. A ngaidam duh che. A thar a siam a duh che i thar a. Chuvang chuan a hnen pan turin min sawm a ni. A chhia lo tlawm tak. Hmanga thusawi hi Lal Isua aw a ngai thei chuan kan awmna hmun atangin kan ding a. Lal Isua hmaah, Lal Isua ke bulah, Lal Isua hnen kan thleng a, chu chuan ani kan chungah a tih tur chu thiam loh chang kan nih avangin kan hun kal tawh mi chu eng ang pawh lo ni sela. Pathian hnen kan thlen chuan khawngaihna dan rorel ruai kan awm dawn. Chuan tunah hian thil pakhat tih ka duh. Zaninah pawh kan sak theih chuan sa ila ka duh khawp mai, kan si hla khan awm ve fo na pawh kan thiam loh chantirtu chu dan a ni tih khan awm awm zet. Tunge min hek ang Lalhma chuan kan Lal Isuan ro a rel dawn a, a hnenah khan min va hek dawn a nia. Thiam min chantirtu hnenah khan min va hek dawn a nia. A la hlauhawm lo hle mai chu. Thiam min lo chantir tawhtu hnenah khan hmelma chu an hek thin mahse tunge min hek kan Lalhma chuan kan Lal Isuan ro a rel dawn. Kan dik lohna te kha sawi thin mahse a ni chuan kan chu rorel tawh. Hei hi Amen, Amen tih hla phuahtu Pu F. Kan theihnghilh thut chu a Amen, Amen tih hla phuah lai te khan Aw Lalpa, ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te, Amen, Amen i ta ni si a tih hla kha phuah bawk a. Lal Immanuela khan hla te hun lai khan Mizoram hla la tam tak lo phuah ve a. Le Vawinia kan thupuiah Thil tam tak sawi tawh lovin kan mamawh ber mai chu Lal Isua nen then ve chu ni ta. Thiam kan chan ve theihna tur chuan khawngaihna rorelna hnuaiah chuan kan tluk luh hi min beisei. Chuvangin tunah hian kan hun kan hun kal tawh atanga amah beiseina neitu zawng zawng leh Amah chu khawngaihna beiseitu, khawngaihna bak dan rorelna ni lovin, khawngaihna rorel ka mamawh a ni e. Kei hian Lal Isua Krista hi ka nunah hian ka lo mamawh ber a nih hi. Kei tluka mamawh an awm lo. Chuvang chuan a khawngaihna mamawh ka lo nih hi ti thei leh ti duh apiang chu inawmna atang khan in ding anga. An play leh lak chuan kan din laiin hla kha kan ngaithla anga kan ngaihthlak sawh a, chuan tawngtaina ka nei dawn a ni. A ding apiang te tan chuan kan rilruin chu hla ngaithla chung leh keimahni theuh kan za vaiin maimi chhingin kan awm anga, chutah chuan kan rilruah decision kan siam anga, Hian hma tunah hian maimi chhing vek a tum. Keimahni rilru, keimahni in en ila, keimahni in ngaihtuah ila, chu khawngaihna beiseitu kan nih chuan. Kan dinhmun atangin, kan thut hmun atangin lo ding chhuak ila chuan tumah en dang lo mahni chauh inhnaihtuahin chu khawngaihna chang tur chuan kan awm hmun atangin ding chhuak ang tawngtai Lalpa misual kan ni a. Dan hmanga rorelna hmachhawn tlak reng kan awm lo. Dikna leh dan hmanga rorelna hnuaiah ni se, tumah i thiam changtu kan ni lo. Lalpa i khawngaihna avangin i khawngaihna danin ro min rel sak a. Keini misual te tan kawng awm tawh lo kawng min kawk duh a, nunna thar min pek tak mai lo thu kan hrilh a che. Chutia hnehin min hektu hmelmah pawh chu thiam loh i chantir ta zawk a. Vawiniah hian Lalpa i thiam chantir tawh te kan nih avangin kan va lawm e. Heng kan unau Vawini a lo kal zawng zawng te pawh hi thim thil tih theihna dan hnuai atangin lo pen chuangin khawngaihna dan hnuaiah kan zamin hruai thlen a vai lawm thu ka hrilh a che. Lalpa Khawngaihna in kan chungah ro i rel. Chumi avang chauh a vaini ah hian i khawngaihna avang chauh chuan nung dam a la awm kan ni tih kan inhria a. I khawngaihna avangin van ram chang tur kan nih kan inhria a. I khawngaihna avangin thiam chang kan ni tih kan inhria a. I khawngaihna avanga tihdamin kan la awm ta a ni. Lalpa kan fak a che, kan chawi mawi che, ropuina kan pe a che. Tunah hian kan phu lo ngaihdamna nasa tak mai te Lalpa kan chunga i thlen tir tak avang hian keini mihring tena kan rulh theih ruam loh tur kan bawhchhiatna avanga kan leiba chu Nangmah thisena min leisak tak avang te, min tlan chhuah leh tak avai lawm thu ka hrilh a che. I tlanna ropui tak te, i chhandamna ropui tak hi Lalpa nitina hria a, lawmna chang hria a, nangmah hnena hnai zawk leh Lalpa, nasa zawka inpe thei turin nangin chakna thar min pe theuh ang che. Vawini ai khawngaihna kan dawn zawng zawng avangin lawmthu kan sawi a. Heng kan unau mi mal tin hi nangin an nun kawng hruaitu a tharin lo ni ila. Lalpa, tun chinah chuan bawhchhiat pawhin a bawhchhiat tawh loh nan te, sim tur nei pawn a sim tawh nan te, harsatna Tam tak lo paltlang tawh ten tihzalen an awm theihna tur ten leh Lalpa sualin anmahni a hmun a nei tawh lo turin vawiin atang hian Thlarau Thianghlim chuan lual lan nghalin an chhungkhat nghal ang che. An zavangin i khawngaihna kutah ka rawn kawl tir e. Kan tawngtaina te min chhana min ngaihthlak a ngai lawm tur kan sawi. Lal Isua hmingin kan ti le. Amen.